Vawmban channela kan lo lom le veka chu ton tu movie kan en ho le tur tan chuan film chuk thar hmunom tak mai kumsang ni som ni pahnia an release American superheroes movie Marvel product ni in Morbius ti ani movie intrana chuan Costa Rica aron langa chulai mun chu puklu na munani chumuna chuan scientist te an thleng ve chia boka chulai an kal na muna an leader Dr. Michael Morbius chuan puklu na kongka chu vangin tlat turin thu apea malam panin puk chunga thil nung omte chhuak tir turin a kut chu alek chhuaka chu vele chulai muna tang chuan baktam tak anot thlok chhuak huma chu thilawang chuan atim te chu hlawin helicopter lama chuan an tlan chenga ala ma seni chu thil engemaw ngak ni om takin che ei lo chuan adin na ngaya chuan ading reng thungani kumsom ni pangalim ta a Michael Morbius no padlai aron langa chuta chuan Dr. Nicholas le no pangpakhat anon kala an pani chuan inmersiatina te a han neya anni pani te hian na hlauhawm tak thisen Natna an veiin Dr. Nicholas chu an ma ni en kol tu doctor ani Morbius chuan no pang chu Milo ti in a kau ngal meya a chan chu a om ma chi a om na wat no pang lo om khan a min ti a hrilwang ani nikhat chu Milo chuan a khol chu ani tur angin a mang thei ta tlat lo mai Morbius chuan a pen chunga spring chu la chuakin chumi mang chuan a siam that sak le a Milo po chu a lom hle mai Milo chuan doctor nena Morbius finna te chu a hril hria a Dr. Nicholas chuan new yaklama zirna thachung chuang tong thei turin ruam manna a siam sakta a new yaklama Morbius sakal nu chuan Milo chuan mi te ti du da a tuarna sa thin le a Dr. Nicholas chuan a chan sia thin ani Morbius chu alo puitling chho ve zela a thiam em vangin kumsom pokomi lek ani lain doctoral degree anei man hial ani bloodborne Natna en kolna lama a tholok em vangin mi ta hriat po a hlok le a thisen siam chuana artificial blood lama a minga that em vangin Sweden rama Nobel Prize pek hialan tumani mase chu ero chu ala du tlat lo thung Morbius chuan no pang ana an kol meka chu anat na nei ang chi thisen anat na nei ani chu hospital a chuan apial nu Dr. Martin nen an thok tur ani apial nu chuan atet lai a thin thaem em Milo ming aron soilanga Milo chu mishing DNA le bak DNA remix na project an khoi mek na a mi thanem ngai takni in a DNA chu an project ti hlotin nan a man ti rial ani Morbius chuan bak chu henat na en kol tam theina ta na tangkai takani ringin puko tangtam tak al khoma mase Martin chuan ngai dan dang te anei ve thung chu wang chuan Morbius chuan angai dana diklo fin fi turin lepa asaram chu sazu mang chuan ates ngala mase a hlo tling tlat lo sazu chu athi ngala chuti lai chuan adam lo en kol no pang ana chuan an na wang chuan poina aron toka ana ruma chuan an tlam phei ngala stroke nei main damdoi mang chuan nikho hrelovin an chiu mu hi le ta a chuti lai chuan Martin chuan lepa sazu chu avaina alo chachan mek ani ti avangmu a ti chuan seram chuan ani turang takin na athokani ti am pom thei ta hluma Morbius chuan Milo le Nicholas tenena chuan until siam chu chung chang hril turin avakala Milo le Morbius ta thian tun chu paklama chuan an kala Morbius chuan danina phallo thil experiment nei atu avangin mi ta hriat lo na hmun tur tuifin ria chung lama om hun khuar adu thu a hrila Milo nena chuan poisa dilin hun rei tak an nei to lo thu le an pahnih dana khuwa atlai ma ngeya malak sung ngai thu a hril boka anuwa chuan longlian tak mang chuan tuifin riat lama chuan experiment ti tum chuan an chuak loma Morbius pui turin abial nu Martin po akal tel ve bok an seram siam chu chu ama ngeya chuan test atua Martin chuan Morbius chu seram an siam chu mang chuan a han checksona thil thalawa thlen pal lova in vennan an phuar pet pokani anu dewa chuan longlama thokte chuan leplam chu an vaena an phur na te chu ti chat fekin Morbius chu atan chuakani ti an shangala Morbius chu silinga alo vak zai zai lai an va muta thut mai silai mang chuan ka hlum ngal mai chu an han tuma ma se Morbius chu rim phak bakin alo cheranga ama zok chuan ama ka hlum tum tu te chu arom pe ngala chati lai chuan fen himna lam na to khau te chu leplama chuan ron tlan lut ngalin an singa pakhat chuan Martin chu ne thlu in nikho hrelowin chuata chuan an let ter mai Morbius ran hlauhawm tak le
thisen tot manga chang to chuan tar thlang ti ke in aron lu chil hloma chulaya om ho chu ol sam tak chuan athat ta fek hloma lepatang chuan tlan chhuak la in aladam ang de chu athap phemi mi mai longchunga om zong zong te atha zo fek nu chuan morpis chu mishing pa nga ya chuan changlet le in ataksa de chu amma aina ron seka apian te chu aron dang lam ngal fek mai control room alutin mi te abe lai le anthi sena dot saklai te chu cctv camera mang chuan an enlet le a in biak po na phone chu mangin tranpui tu akawa seram chen khatla in tu ya chuan azung thangal ta dai ani atuka chuan fbi agent Simon le Rodriguez te chu tual thana chui chiang turin longa chuan anon kala chulai hmuna chuan Martin chu alo la tam hlau mai morpis chuan chulai thil thleng an en thailong tur chuan longchunga cctv a video record te chu alo delete feka chu hmuna thil thleng chu Milo le Nicholas te po chuan news atangin an lo hrefe a morpis chu hospital lama kir le in ama laboratory lam chu apan nga la atui hal na te chok sang khai turin thisen an da khol ho chu a in mi a papakhat kal ve thei trok ni thin kha thasui chak tak le chuan rang taka alo changta ane bakda khom na bom chunga chuan lutin chung bakte chuan an ho tu ang mai chuan an lo nga ya nakin loka chuan thisen siam chop artificial blood te chuan hunrei tak chung atui hal tang charna an phusuk zo lo ti a chuaka morpis chu ransa hlauhawm taka achan le ma chi in mailo aron langa ama le ama ain control the nan lo puin thisen aron pe ane mailo chuan morpis chu anat na song te adam vekani ti ashwetin a injection na seram manga injection fe atu thu ashila ma sema ni tunun thei ani lo wang chuan morpis chuan alo phal ho lo thung chuwang chu mailo chu lepatanga chuk tur chuan atingala FBI agent chuan Martin chu thil thlen dan rop thlak tak chanchin an zota mase Martin chuan achang thadu ho lo zana lo ni a hospital chunga chuan vampire ang mea ransalom tak chuan narson pein nurse chu athat mi mea chu thin thleng chung chang chu morbis chuan alo ria mase ma tha anelo ti chiang tak chuan a hrathung chu hospital ta kal chu atum lai tak chuan FBI ten ron nang chengin lungchunga experiment ti atlak tak chanchin chu an ron sota tu zo fi atana man chu anan tuma mase morbis chuan FBI agent chu a peile thuta FBI agent chu seisa in chu mana ta tlan chu tumin athil ti theina mang chuan hospital chung chipa chuan tlan chho atuma mase chu ti lai chuan silaya tinin an man le ngala thu zo fi na room lama chuan an hruita a Simon le Rodriguez te chuan thu zot fi in nar sattua an puwa morpis chu zoi in ransa hlauhawma chuan chang turin ataksa chu aron tanglam tran le a thisen siam chop artificial blood lak sak turin a han ngela masea thil dil chu pelovin an kalsan ta mi mai reifak lo chuan chulai hmuna chuan mailo run kalin ata na sela chuan aron tloa a chu le ma in thisen siam chop artificial blood aron pe a masea tiang a thengil tatlat mai chu thila wang chuan seram mangena injection veti a hrethiam ngal meya aum zia chu nurse poisoi lo tat tu kha ama mailo ngai kha ani ti a hreta a morbis chu thisen dot mang ramsa hlauhawm taka a insiam le a thian thaber tang tur chuan chulai hmun tang chuan a chhuak ve ngala chuti lai chun mailo po ramsa hlauhawm taka chang le in poisoi lo chu alo that meka morbis chuan ron ma chon ngalin anthil ti theina laom zia chu aron rila masea thu sei chu pom lovin a peile ta zokane subway station lama inzui lutin chuta chum police officer ten anon nang chinga mailo chuman an hantuma masea athil ti theina mang chuan olsam tak chum police haude chu athat ta feka mailo chuan morbis chu tha adu thu asoi ta thlat mai morbis ro chuan tanal kal tlanga tlan chiat athlang ta soka agent chu poikhoi na hmuna chuan on langin morpis chu officer zong song thattu ani ti angai tuana chuan aring het bura ale lama Martin chu hospital atang chuan a chuak ve theita a zinga chuan pas chunga morbis chuan va mu in mailo le ama chunga thilthlang te chu a hril fi mola thisen siam chop artificial blood te chuan mishinga a chantir thei hun chung a rei lo tel tel wangin a tran puyangai thu a hrila chumi nuwa chuan cafe atang chuan misual pani chu an lep thlengin azuya chuta chuan thatakin an laboratory chu akuta hlan turin angen loma mi pakhat sok chuan thin rimin chemte manga vi chu a han tuma
Mase ol samsatin akut chu aman saka al thlia sak mok maya pakhat zok chu hlau takin atlan chengala ti chuan saram chu boipui chun zomin ramsa changto lo tu chuan a boipui tan ngala ni chuti lai chuan mailo chu nai klap lama khalin nula mel thave tak pakhat si ke pui chu a han tuma mase mi pa pakhat chu alo lom hau lo vanai thlak takin athil ti theina ero ala thunun thei sham shama mase hun chu alo tlai zela chupa le athrin de chu zuru in athat ta fek loma agent le officer de chuan bartin ina chuan an kala mase chulai huna chuan tuma an hau lo thung martin le morbis te chu lep thar lama chuan na tokin chuta chuan an loin mua chuti lai chuan milo chuan ra khata tang chuan alo thlir fe ranga atuka chuan FBI agent ten nai ka pakalte thirwang chu an mua CCTV camera manga antikin tual thana thleng song song kha morbis ni lovin mailo alo ni rengani ti an hre chhuak ta news atanga lo hre veiin Nicholas chuan mailo apia Nicholas chuan superpower thara ne vangin a hlauril ru hle a mailo chuan alung oilo na soi chuakin ama aya morbis chu atu sak pik ni a hriat thu asoya mailo chuan Nicholas puma chuan nak popin liamna tak tur mailo chuan akal san ngala atopa topa chuan morbis chuan seram siam thatna chu thokzavin vampire ram sa hlauhawm taka changto lo na damdoi chu a siam le theita a chu chuan ama le mailo te injection tan tur ru manna a siama anu loka Nicholas nen atanga kol dongin awm nalama chuan man mo tak chuan avakal ngal fata vandoi thlak takin avathen mau chuan alo thivel man der to a chuti lai chuan mailo chu lepa ludru in martin chu alo mana morbis chuan athil ti thein mang chu martin omna chu chuin boruka chuan athloka chulai mun thlen chuan martin chuan liamna tak alo tuara mase hun kirkhan tak an to mek avangin martin chuan athisen to tirin mailo umzui turin atia mase morbis chuan abial nu thisen chu tam tak atot phal hok lo morbis chu thinrim seu sang tak chuan athian thaber mailo chu umin ani sul ta chiam maya vampire ram sa hlauhawm tak de in suna chu rap thlak tak ani an pani chuan thlokin boruka ani suala anu chu morbis chuan bak rual tam tak chu ko chuakin mailo chu ati boitir ta vak mai leya an tum nu chuan hunrem chang chuin adam doi siam chu mang chuan mailo chu a jackson hala chu vele a chakna song song te bongal fakin mishing pang ha changletin chuta chuan athi ngalani chulai hmuna chuan police te anon thlen chuan morbis chu bak rualin an hual mupa a thlok bo le ta chuti lai chuan martin po vampire ni turin anon har chhuak le chia poka ti chuan movie chu atop le ta ani ka channel te milo an sak le thau wangin in zawai chunga lom thu karon soya next video movie munom taknen kanin tong le thau to nia